Hei tu na kan hmu ang hian Arsa tui takmain ka kanga KFC Arsa ang maya ramcha ani a amana tau mel em maya Mahse mantlom lutuk mai Awlsam lutuka ka siam ania tuna asiam dani lo enang ka channel lo tir tu zong te invite in si bai ka buk le cheu hei tu na kan hmu ang hian Arsa a om ti kan e chat du lo Arsa kan siam po a achuang zia chin lai kha ania ti hian a om ti hlang hi kala a he aru te po ka pai shan chuang lawa engma apoi lawa ti hianin kazaya hei kazai ang hian ti hianin alaya hian ti hian kazai thler thlia a chan chu tlang cha deuh bi ka a om lo nan khan ania frying pan da thirbela kan urdona kan kang dona chu wang chuanin a chung ril thlenga a min tha the nan te a chung ril thlenga a ram that vek nan khanin tiang khan ka siam dona inni ve thawin ka ringa Arsa kan siam hian a om ti lai hi a chuanga topa pe chuan pai te angai thina chuwang chuanin pai mia lawa tui taka azawaya kan e the dan tur kha chuti he tiang hian ka kang ta ani dauti ver onang ni po inin sir mia lawang ka ring ti hian hei hei ti hian pante te na lo ta veka hei hi kan du chuan masala mai ngai na mi te kan ni chuan kan du zong masala ti kha kan tel theya chuanin masala ngai na vak lo kan ni pon chi le ai eng ti chau ti po kha na theya kan du chuan athak kan du chuan marcha dip te kan tel thei boka chuanin hei ke ma chuanin chi a le lam ma hian apang le lam ma hian chi a al tok tur kha kan tel phota chuanin hei I thing marcha kan ti kha black pepper powder kan ti kha mo kha atui ka ti em a arim hi a flavor hi ka du lut tu ka chuwang chuanin hei ka tela black pepper powder kha ti hianin kan a mun ti na hian kan chul thuak anga chuanin hei red chilli powder ani a red chilli powder po hi I arong te ati moya athak lo na nga chuwang chuanin red chilli powder hi ka til boka artui pum khat kan tel le don ani khatianga masala te marcha te kan du ang kan tel hnuwa khan kan du chuan so thing le purun var den som te kha khatiang te po kan chul theya kha a flavor hi du da nei ang lawa arim hi mo arim te khatiang kha du da nei ang lawa chuwang chuanin kan du simple la kai ni chuwang chuan hei artui pum khat kha ka tela artui pum khat kha ka chul koi ta vek ta ni marinate kwalvel ti po kha engma ngai lawa hei a Awlsam lut tu kan ni chumo chuan ta hian hei corn starch kan ti angha khang kha kamanga Mahse Maida ka lo nei rem chan lo wangin Maida atui zok Maida ina chazok kan ti atui thawa corn flour po hi adang lam em lutuk na chu ka shelawa Mahse Maida chazok ka ti corn flour ai chuan ti hianin Maida amo corn flour amo kan nei kha ti hian kan chul chhuak vek anga du chuan acha ti po aman te ya acha hi a risela amai ro chu Maida ti ang hian atui lutuk lo deuh ka tia hei ti hian corn flour kha ka chula ti khan hei a hu deuh la om lai ang a bet theina lai ang zong a khanin ka ti bet vek anga Maida kan mangani pon Maida kha kan ti bet vek anga atui lutuk ti hian an e zong nge mai ni ka fa te pon
hei ti hian kan khayanga kan thinganga chuanin maida te alakai bet le zual mo changkai lo kan huna tela chil le ur tur ang chi khati khan tlem kan thing dewanga kan thing tla dewanga chuan hei frying pan da hianin tel tlem te ka da tel po da tamangai lo tel po hek lo renga chuan hei da hian ti hian kan kang don ani gas hi min ho she thiam la ka o hi bo in chu gas hi asima ka da a mei kan ti chakha chuanin apona ut watanga achung kha min don lawa chuwang chuan chin po ngai lawa chin lo tur ania ti chuan a ram tha don ani ti hianin hei lelam a lelam hi alo in kan khong deuh hleka khan hei a lelam hi ti hian ka ur le phota chuan ti khan kan let anga a lelam apang lelam kha a sen uk deuh thap thleng kha gas sima khan kan ur char don ani tian kan chuan pa hian chin po chin angai lawa ti hian gas sima kan ur chera ti khan a lelam kha kan let ton anga voi thum voi li kan le ton chuan alo min traffic to me don ani hei ti hian aram cha em a KFC Arsa kan ram kamo ka tiang angvel ka ani me hei ti hian alo ei the ta a hei lemon tui sora ka tianga ei ti khan atui ka ti topa ke ma chuanin ti khan Awlsam te in Hautak box si lo tel hek box si lovin Arsa a om ti a bop po kan du na lai khati khan kan kang the ani tui em a hei a chung hi a rau lawa ti hianin a chung te po a min chap veka tui takani khati zong kha nia tu mutalin inlo changkai puile nge khbe che inlo siam be chin cheu don nya